Aw tunah hian hei BCM North BKHP te ho in Christmas nak naktuk a Christmas kan lawmna turah hian chhang an han deng a her tir an tum a marawh chu her ai chuanin chhang ban chutia den ngei mai hi tui an tih vangin hian ah kan kohhran nu ho in ti hian an han deng ta a nih hi. Aw zing lamah te pawn lo deng hrep tawh a chuan aw aw an rawngbawl tu ten an han den chhawk a aw nu ho mah ni se ih pa ho an tel ve thin hi ngai a ni mi hmeichhe lawng ringawt chu fuh lo va mipa lawng ringawt pawh a fuh lo Pathian min siam dan kha a ni lo va ni chuvang chuan hei nu ho zingah kan va tel ve ange an tia an rawn tel ve a nih hi hei thla te kan va lak sak a. Umm chhang ten runpui umm Christmas in buatsaih na a ni a an hah thei lovang a nge in hah tawh em chawl tawh rawh u nu ho khan chak zawk. Mal min sawm turin I van a hma khua chuanin ro in rel. tinah kan an khawn thin a, Eden mahse kawngkhar tun tum an chu hawng leh a ta. khai a bite tih buai a Lut buai ru thlak e, Zion khua Kohhran var hianin ta. i Lawm ru chhang ban lawm ru. kawng lawng Min kha tlantu i Beram no a lo lei kal. tawp ila midang te ti buai Fak tawh ru lovin Hallelujah Amen. chuanin bike hovin Hallelujah. ti hian an deng Min anga an tlanturin a chhum lo anga kal. kha kha a hahdam Min thlak zawk ropui an nan tia in zai tiraw. reng aw. Kan Kohhran hruaitu te an fel khawp mai, mimal te te a Christmas umm. Aw kha lo kal sawn deuh ru aw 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 khai a um um an thlak thiam lo vang an in thum rawn vel a e khai a a ri a ri kha la dik lo a ri la dik lo aw a bit a dik lo um. A mawi na zik vel a chhang ban hi chu den ngei mai hi a tui a ni chuan kan sawi tawh ang khanin ih kohhran hianin a mimal te i ti buai lovang u ih chhang thawh tur han chhum te kha kohhran mimal tin te kha a buai thlak a chuvang chuan BK ho hian tian deng vek ila ah bel lian ah chhum pawp ila zaikhawmna turah an tia chu chu a remchang ta em em mai a ni rem an hria nia vaini kohhran hi chuan. U kha ka khawngaih a cher si den tir tawh chu lai zual i thlak rawh ma tan thlak rawh ka khawngaih alawm. Zuali Zuali a vain engzat vel nge kg engzat a vain kg 20 nia chuanin kan kohhran hi ih kan tam lo bawk a buhpula chu kan biak in ania chuan zanah zaikhawmna kawtah an chhum dawn a ni. Hei u Mingthani leh Martin in han deng a an lian dun khawp mai a. Changden hi hahthlak deuh mai nia. Ela ka sawn rawh le. A mawng mui siam dawn em? A mawng mu te pawh awm ve thin kha. Umm a mawng mu. Hmin takin thuk riah ngat tur aw Zochhang hi chu hmin lua awm lo an tih kha hmin pauh leh tui a. Kei chu aw chhang kan han dawn pawh hianin maw chhang hmin loh ei hi ka hlau ngawih ngawih. Umm. Nia, zaikhawmna kawt an bel lian an han chhum dawn a, a tha hle mai. A then chu tia tih loh chuanin tunlaiah mihring kan buai tawh lutuk a, ih chhang den te hi peih awm loh thin a, chuan hian nu ho in a han buaipui tawp mai hi tha ber a ni ti hian. In den chhuak leh ru in den chhuak tawh ru an hah a hahthlak a nia. Hei hi eng kawng lo nge kha aw fazupui hmui deuh chi kha maw hei hi fazupui a sen chi hmui chi kha nia ih ih dawr tih vel te kha a ni ve lo a chuan hetiang hi chu ih chhangah chuan a tui ber chi an tih kha a ni. An nghet ngun anga chuanin hmin takin chhang chu chhum tur a ni. Christmas inbuatsaihna chiah. Aw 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 vawiinah hian ih inbual fai ni nia naktuk mas ania tiraw vawiinah hian ka inbual dawn kan ti vek mai ni ani pawh vawiinah fai takin a inbual dawn a ni chhang kan deng chhang an deng an ha lutuk a thingpui te an han in tawh dawn a nih hi. Christmas hi chu kan va han ur lawk tawh tam tawh tak kan kohhran hi chuan ah camping chhawng hnih a awm a aw Christmas thing kan han phur a Bethel te khawm zia kan han fun dawn a uar chuan hnah hi tu lak khawm nge a i fapa maw tawipui lak maw awi a va han fel em em ve a. Eee tuaipui chu aw tuaipui a fel hle mai hei kan kohhran ina naktuk christmas a ah chhangruai hlim taka kan kihna turin hnah a lo la vek a ni tuaipui a chungah kan lawm hle mai kum sawmriat pariat a tling dawn tawh a ah bkhp chhang denna a la hna tlang thei a a lawmawm hle mai a ani hi kan kohhran ah pawimawh reuh em em mai a. Ah ih hei thlarau lamah ti ila aw hmahruaitu a ni a hei taksa chetna te hi a la hmang nasa thei em em a ni a hlu reuh a chuan umm a hriselna te a tha a. Vawiinah inbual fai ni a nia chuanin hei Tani leh a hote an inbual dawn a hei a inhnawih pawsa em em mai a a pawl vek mai ni khi hian Zochhang hi in han hmet ang a chuan umm chuan. Zuali sawp nat kha ngai tihna ami nge engtin nge a that dan ber hi e hmeh nat pauh leh ban tui anih chu hei hi fazupui kan tih chhang sen ban tui hmui tui deuh chi kha ania chu chu kan sawi tawh ang khan a remchang zawk a ah in tina khawn ai chuan ti hian kohhran ho ten e i lei tawp ila chuanin bike nu ho ten an deng thei a in tina khawn kha chhang deng hman lo te an awm ve thin a an tia tikhan duh tawk a ei tur a awm thei dawn a ni. Hmeh hmeh uluk pauh leh chhang hi chu a ban tui mai a ni chuan chhum hunah an han zan riah tawp an han zan aw an thuk riah tawp dawn a ni. Chuan an thuk riah anga hmin tui tak kha a ni dawn a ni. Laizual te chhang phei hi chu hei Pu Do hian chhang hmin lo a duh loh avang hian ih an thuk riah tawp thin a. Chhang kan dawn pawh hian kei chu a hmin hmel deuh var hleuh hlo ang te hi ka ei duh lo a, a sen char mai a chhum hi a tui bik em em thin a ni. Aw hei a pi in chhang an hmet a. Hei phithawmi hi en teh hei a ti ve nasa lutuk. Late late a hmettu zawk ah khan tang rawh a pi kha khawngaih thlak a tha tha chak a ngai sin ka khawngaih reuh a tha chak a ngai ve em mai. Chuanin hei chhang chhang tawnna tur kha hei an lo thliar sin a Aidu hi tha ber e an tia tiraw umm tikhan hei hi a awlsam alawm tikhanin khami khan ah chhang khan han at leh mai dawn a ni. Uluk takin ti hian an han hru fai a. Umm ti hian a thenin an lo fun dawn a ni. Maw hemaw i tih dan a keh ang hi aw a keh duh nia. Umm aw hei au nuni hianin umm chhang an an fun dawn a ni hi. Nia kaih khirh la a mawi hian chhang an an fun anga thla kan lo lak sak leh dawn a ni. A inti thiam bawk a a mawi hi chhang fun te chu ka thiam lutuk alawm ka nulat lai pawn ka ti ziah alawm a tia umm a keh ve ngai lo min aw min rim tu te pawh hianin an han phawrh thin a ka chhang ka chhang fun hi chu ka nulat lai pawn a keh ve ngai lo ve tia ih thiam lutuk. Aw hei ti hian aw ti khan zochhang fun chu tikhan an han kaih khirh a mahse umm lui kal hi chuan khutia kaih khirh khu an duh ngai lo a ni hlawhchhamna an lo ti thin a chuan chhang aw chhang banah te hi chuan an kaih khirh thin a lui kal chuan an ti ngai lo a ni. Ngatinge hnah pa kher chu ngatinge Zomuan a nu leh pa chu enge awmzia hnah pa bet duh a. Leh a pa awm thin a chuan hnah pa hnah pa chu a mawi engtin maw a awm umm ihh hnah hnah nuah chuanin ihh chhang kha a bet lo bik a hnah pa ah chuan chhang kha a bet duh bik an ti anih chu. Aw hnah luah chuan tel hnawih a ngai lo a hnah pah ah chuanin tel lo hnawih hmasak hlek te a ngai a hnah ah khan chhang hi a bet teuh thin a ni khang te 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 kha kan hriat alo pawimawh hle mai nu ho nu ho bulah ka kal a ka beng a var pha leh ta sawt mai a ka hriat na te pawh a pung leh ta ka van lawm em. Ni ka thiam lutuk an ti vek a, war chui pawn hei thiam a inti em em mai a, a chhang fun hi a keh leh keh loh kan chhinchhiah dawn a ni. Kan zaikhawmna tur a mawi tin a ni a, hei helaiah hian thingpui lumna kan han siam a, chuan tah hian thingpui kan han lum dawn a ni, zaikhawmna tur chu a nia. 25 a ni a chuanin hei hi a mawi tin a ni a kan kohhran bcm note te kan zaikhawmna tur hmun a ni a hei rawng te an lo hnawih a chuan umm in te hi do a ngai ve thin a ni ih han lam kual te hian in hi a su duh em em mai a chuan in hnuai lam te an han do a chuan hei sete ten frame te an han vuah tha a chuan siama hian hei rawng te a lo hnawih thar a. Umm kha kha ngai ve a chuanin in min in te hi tunlai chuan thawh phal hi an vang tawh em em mai a ah ih an in in. Kohhran zaikhawm nan an han thawh hlauh mai te hi kan kohhran kan van nei hle mai kan tia, dil tur an awm dawn lo maw kan tia, Sunday school hall te hi chu han zaikhawm meuh hi chu nuam tak tak ngai lo a, in ngeiah hian zaikhawm hi nuam thin avangin phal taka in ah min thawh sak tu te chungah kan lawm a, zai te pawh hi a nuam bik a, zaikhawm boruak pawh hi a nuam bik em em thin a ni tihian. Tunlai chuan in te kan inti changkang a, a ngai ih Christmas te hi kan dawl duh lo fo tawh a, an ni chuan phal takin an in te min pe a, kan lawm em em a, chuan zaikhawm te pawh Pathian zarah hlim takin ah hemi inah hian Pathian malsawmna dawngin Pathian fakin amah chawimawiin hun kan hmang dawn a ni. Hei mami pawn darthlalang te an su fai a inbuatsaihna pawh a nasa kumin chu kan lawm hei camping chhawng hnih kan nei a ah thlarau lamah kan inbuatsaih a kan kohhran tisa zawna kan inbuatsaihna te pawh hei hetiang hi nia a chhungte kan hnawih var a chuan darthlalang te an han nawt fai kual a tikhanin ah hian kan kohhran ho te ah kan han zaikhawm dawn a ni in an han thawh phal hrim hrim pawh hi kan lawm hle mai a ni. Hei hi ni Christmas kan inbuatsaihna zel chu naktuk mai teuh a ni ta. Vawiinah hian ih eh kan inbual fai sup sup dawn a ni tawh rawh siam a, inbual fai ni umm enge hei chhum tur thingpui kan han lum anga chuan ah nachina ih bike ho ina chhang an den kha ah zanah helai hmunah hian kan chhum tluk tluk dawn a ni. Hei kan zaikhawm na in tur ania ti hian. Hi hei Christmas kawr mawi tur te in nei tawh em? A nei tawh zawng ban phar ru. E in nei vek maw? Pheikhawk in nei em? Tunge pheikhawk nei lo? E nga tinge nei lo bawihte? E neih sei la nei ami bun tur? E ani leh chuanin ih chuanin Christmas putar khanin thil a thlak dawn cheu a thleng tin dawh dawn em? E aw. In chak tawh em? In kawr thar te chu in en in en tawh ang tiraw? In ha chhin vel a? A mawi in tih zawng tak a ni em? In lungawi em? Aw hlim tur aw lungawi tur aw a nu hei chu ka duh lo a mawi lo si mawi lo si tih lo tur aw nu leh pa ten an lei chu e a mawi lutuk a mawi lutuk tih zel tur aw in fel naupang fel nihna a nia chuan Christmas hunah chuan thiante pawh hauh loh tur aw. Hlim takin ih biakina te in inkhawm anga tiraw chuan chhang te in dawng anga ruai te in cheng a thian te pawh tumah hauh loh tur aw Christmas ah chuan aw Lal Isuan a phal lo aw umm hei ih chul lamah a kal dawn a ni aw chul lamah a kal dawn Christmas vela ih aw eitur chawhmeh te min rawn hawn ve dawn bawk a ni. Kan lo kha rawn en pah ve rawh aw thlai rah kha a hnaiah a aw le ti te pawh lungphun tuikhur ah a nu nen an zu insu a chuan hei hi eng nge ni kha tlang eh aw um Christmas in buatsaih nan lungphun ah an insu luk luk mai a ni. Nilum kan han aikhawm thin a ti hian hei thingpui sen nen. Thenzawl lam bazar tur te khu an ni hi ih dawr hi an han hawng thar a chuan christmas vel hian in an lak em em dawn a ni chuan hei a hmun hi a hmun hma hi a rem bawk a chuan christmas lai vel phei chuan a lun em em dawn tih hi a chiang sa a ni a hmun hma hian a zir em em mai a hei dawr nghak tu nu tur a nia. Te kha. Lo tlawm ve thin ula naupang an lo kal te khan sweet te kha in lo pe zel ang a tikhan an rawn dawr zel ang cheu nga ih lo phakar lo ula nangni chu chuan thil te kha ih in zu lak reng reng te kha hlep vak vak loh tur a nia chuan mite thinlung damna tur te khan in lo pe thin ang a chuan sawmna kha in ni zel dawn a ni rethei zawk te kha in lo luang chhuak zel dawn a ni pi hlui te pu Zomuana te an nia nui khur chur chur zel suh. En lo kha nem Oreo kha chhang kha i zuar em chah teuh ang che ka chhang duh zawng kha ui hei chhang duh zawng tak mai ka nei a biscuit tui chi min chah sak dawn a ni an lo in la muk khawp mai hei. Chuan kan vengah chuan helai hi dawr hun rem lutuk a nia. Aw chuan hei nilum ai ho hi thla kan la ange lo inti hmel tha rul e tlangval ho kha ete hi kan la leh phawt ange aw hei pawh nilum a lo ai a. Chuan se mawi lutuk hei a buk hi pangpar mawi lutuk mai a nih hi hei pang hei pangpar nei tunu a buk hi nia he pangpar hi mawi hle mai i enkawl tha viau em ni i pangpar hi enkawl tha maw saw pangpar a nei mawi lutuk. Vawiin chu Thenzawl lamah ah Christmas bazar tur an kal nasa tawh em em mai a sumo pahnih te car te ah bike tih zawng zawng ten khawchhung mipui te an kal luih luih mai a Thenzawl lam dawr neitu te pawh umm an hlawk viau ang kan tan chuan kan sil char ve ania Thenzawl hi chuan vawiin chu. Kal chhuah kan tam khawp mai keini chuan in rawng kan lo hnawih dawn a ni hei. Lo mawi lo hma khawp mai a khi dum nuam mai a chuan kan hnawih zawh hunah thla ka rawn la leh dawn a ni hei. Chuanin hei ka saron par te hi an mawi em em mai a Christmas chho ah khan an Christmas ah hian an par lovang tih ka hlau a ka phak ang tawkin kan enkawl ve a chuan hei ah an rawn par vul dawn khawp mai a ka lawm hle mai a ni ka lo sawi tawh thin ang khanin mihring te chauh lo hi chu zirtir kan ngai lo tih ang deuh khan pangpar mihring te chu zirtir kan lo ngai nasa lutuk a. Pangpar te erawh hi chuan an nihna tur dik takin hei ti hian par an rawn chhuah ta mai a ni. Chuan a thenah chuan kung thenkhatah chuanin ah a rawng chi hrang hrang par te an awm ve a. Marawh chu heng hi chu a rawng chi hrang hrang an ni lo a, an nihna tur angin an rawn par mai a, midang kha an va awt ve lem lo. Tihian an nihna tur ang khan an rawn par mai a ni. Khatiang kha an ni a, mihring te chu zirtir kan ngai a, hei tani te he mite pawh hi Thenzawl kan bazar dawn an tia, pangpar angin in chet zia te zu lan tir ula chuanin mite tah kha zu awt lo ula maw umm hei an bazar dawn a Thenzawl ah umm chuan umm hei heng te chu kung khatah hian a var te a sen te a eng te an par a chuanin ih chuanin hei heng te hi chu ama lawng tawpin a par a a thian te a awt miah lo maw khatiang deuh khanin. Ih in neih phak loh te kha zu awt lo ula, chu pawn a nei, chu pawn a nei tih kha zu ti lo ula, chuan kan sil char ve then zawlah bazar turin an kal dawn a ni. Kan then kan sil char ve ah then zawlah bazar turin khawpui ber a nia. Mawi hlerh hlerh khawp mai a hei hi. An nuih zo ta a hei heti hian hmun nuam mai kha kan lo peih fel ve leh ta a ni Christmas in buatsaih na zel a nia a kan phak ang tawk tawk hian an han ti ve a tlangah pawh hian theih tawh te kan chhuah a ni kan tlang lo chiang chibai kan hmuh turah hian ah hmun hrang hrangin an inbuatsaih a tisa thlarau zawng te pawh a ni. ang keini pawh hi tihian ah inrel vel te kan la ti kai a chuan hei an sawi leh ta a ni. Chumi te chhungkua khan vaihlo an buaipui a ni. Christmas leh kum thar chhunga a mawi a na tui taka meizial a zuk hlarh hlarh ta turin khu an in vaihlo a hian aw kawr mawi ai pawn vaihlo a duh zawk tlat mai a a chauh pui leh hnawk dawn nih kha hei ka puan tur ka Christmas puan tur naktuk tuk leh mas a ni tawh a ka puan tur hi a zo hman ngei tur a ni. Puan tlang puan tlang hi kut ta nia chuan a sirah thari tlar kan tih ang khan min siam sak dawn a ni dress nia hi a khi khi puan zawk kha chu cotton dress ni ve thung a nia khi chu dress ni tam tak Tui an chawi vak vak mai. Hetiang lam pawh hei zian thlawr tui an lo chawi nasa khawp mai a tlan chhan kimi te ho in hei tui an chawi a Christmas an inbuatsaih dan khan tui an chawi a ni hi. Vawi li an rawn chawi thla tawh a hei thla kan lo laksak a ni. Chawi leh dawn in a kang tawh em? Tlangah chuan hei ti hian tui chawi hi kan ngai a, tuikhur ami an va chawi a. Chhap dah zawng te kha a rawn i rawn chhoh tha pa. Hmanah khan engteh i hmanah khan maw i i buh i buh thei ka hmuh khan maw i tih ang khan tih ve ka tum thin a ni chu engtin kha kha te i chhap lep lep kha i thiam ka ti lutuk a ni chu ka mitthla i awm chiah a ka hmu fuh leh hlauh che a ka lawm hle mai. A rem lo lutuk hei hei helai te an chhoh chhoh thap in a thap a a mawng pawh thut vel ah pawh thu mang lo te a ni thiam thiam hlarh hlarh e hi ka tia buh thap hi chu maw hmanah ka hmuh tang che khan thiam ka ti che a. Ki chu a taka kha han baw vak zel a suh a hei khilai mek hian an zai khawm dawn a a var nawn nasa viau dawn a ni inbuatsaih a nih hi hei a insu fai vel a. Christmas hmang turin hei bawihte te an lo hawng khawm a. Puan kan dah a chuan mi chuan min tlei sak a ni. Samnga ka tlei sak. Lo hai ru baite hei. Aw. Abigail-i. Aw. Khawnge Lawngtlai lam Lawngtlai lam ban phar rawh se. Lawngtlai. Chipir chipir naute. Aw. Chipir. Christmas hi ngatinge chipir an inrawn hman ziah le. Nuam in ti mi? Te hi an hlim chuanin a nuam em em thin a ni. Hei Christmas hmang tur hi kan han haw an han rawn haw khawm a. Zopui chu ka puah a. tak maiin an lo phiat fai a helai thlan in han chei mi umm min tam tawh em an che ani ani leh min an chei tawh hlawm em e umm. Ela tah hian ela tah hian ale dawr tur tur u bawihte han dawr tur tur teh u lekha kan veng dawr ah. Dawr thar a ni bawk a chuanin an fel em em bawk sia Puite na em awm awm hi eng nge nei ve dawn kha pahnih hnih tin la ringawt a daih dawn mi pawisa in. Zaikhawmna turah thing an han keuh dawn a nih hi an ni hi chuan hei he lamah khawngaih len dawn umm e e e. Aw mahse dawn sia leiba pek a hun tlat tiraw. Em nilumin ai ami e an fel ania an hmeltha ania Christmas putar kha lo kal dawn a e in thleng in dawh dawn em e zopui bye bye Christmas a lo ni tawh dawn a chuanin vawiini December ni 24 a lo ni a naktuk Christmas a lo ni tawh a. Vawiinah hianin inbual tur kan tam hle a ni. Nimin lamah te pawh kan len kualnaah khanin kei chu ka inbual dawn lo naktukah ka inbual dawn an tia vawiinah hian inbual tur an tam hle viau dawn a ni. Sangtui pawh inbual dawn a Thlei pawh inbual dawn a chiang sa in umm an ti deuh vek a. Chuta lam ni dan pawn ka ngaihtuah a naktuk ka inbual tur hi tam awm em vawiin chu ka inbual dawn lo an ti sup sup a chuan vawiin hi ni lai a nia chuan a tuk kha Christmas a nia chuan kan thenawm te pawh hun chhung kawin a inbual dawn a nimin an inbual lo vek a mawi ho in vawiin chuanin kan inbual sup sup dawn a ni kan khua chu kan inbual deuh vek ang. Mual vengah hi chuan in ti hian a sik lo nih chuan hei hi kan ai phah thin a. Tui sen hang te an lo in bawk a, Hrang hrang atangin state ho te pawh an lo hawng a eee ropui a te heng ho hian thingpui sen hi an heh em em a ni ni dum ai pah hian no hnih no thum te an in thin a ni mual veng ni dum ai ho an an val ruai te ropui. Ropui hi lo haw Meste kha engtikin nge lo haw Mesa ani le aw kewa kha engtin nge lo haw Christmas hlim deuhin kan hmang dawn deuh aw chuanin ih khawlaiah te bengchheng vak vak lo ula au vak vak tawh lo tur aw. Hei an tleirawl lai khan an rawn au thla nasa thei chu an ti ti thin a, an ti ti hi ka lo ngaithla thin a inchhung atangin ih chi reng leh uai thla tih vel kha an sawi thin a, khang kha chu an sawi an sawi ngai tawh bik lo hei an lo lian ve tawh a. Hei leh hei ih William-a te pawh helai dawrah hian an rawn kal ziah mai a. Lo dawr tawh suh ka tih kha i ti hausa dawn lutuk kan veng nu kha maw? Hrem William! Rawn dawr tawh miah suh i rawn kal ziah nitin. Chuvang chuanin a lawm pawh a lawm tawh lo vang, a hralh zo mai ang. A dawr thar a ni bawk sia. Hei in colour te pawh chu rin ang em a nia. William-a hi Christmas present Gpay ka tum a mahse Gpay lo khawih lo hlauh mai a chuvang chuan ka van nei hle a ni ka van nei hle a ni hei pawh hei a lian tawh lutuk a hei pawh a lo tha tawh em em a naupan lai kha chuanin a te ve em em a a cher em em a chuan tunah chuan a lian tawh khawp a Christmas hmang turin pawh chhipphir i ngai ve a ni tiraw chhipphir i ngai ve teh a ni. Tui kha ka inbun chhe lo bawk sia tui chhe lo tawp eng tawp hmakhua khi eng tawp ta anih chu umm mawi lutuk e aw christmas hlim deuhin kan hmang lo dawn em aw. Ngaite van lal nau ang pian ni zaitin thang vawrin ka hril dawn em ni Chhingkhual hring mi zaleng zinga Aw ka lal chun leh zua in riak mang e A na lua e ka tuar zo lo van lal reng pui Hmangaih vanga in ngai tlawmin kan tan lei sual thim hnuai a i lo vak va. Lamang letin an hawi vel a, khualbuk vengtu biah zai nem an hlan e. Hraite pian nan nun min kian ru, aw riang vai chan hei chhing khual an ding reng mai. A na lua e ka tuar zo lo van lal reng pui. Hmangaih vanga in ngai tlawmin kan tan lei sual thim hnuai a i lo vak va. Bethlehem mual tlai tla eng an riah run zawngin lai tual an thlang vel a, an tawng si lo riah run kai na riak maw sir Par te hei vai an iangin mawi tan kai hle run mai tawh a Christmas a hnai tawh a hei naktip mai hi ni vangin hei par vat vat se ka ti a vawiin hi Pathian ni a ni a chuan karleh Christmas a ni tawh avangin Christmas lai velin ah theih tawpin han par sela kan ti a chuan hei par an rawn chhuah a ah pangpar te hi chuan an nih tur ang hian Pathian a siam ang tak mai hian an ni chuan an nihna tur ang hi ah an rawn chhuak thin a ni mawi taka par tur an nihna ang takin hei mawi takin vun an rawn chhuah tan a an rawn khuh buk chep chep a ti hian ah mawi takin an rawn par chhuak tan ta a ni a mawi ka ti em em mai a Pathianin a siam ang takin an ni chu an awm a keini mihring te hi chu Pathianin min siam chhan leh mi he lei min dah chhan ang pawh hian kan nung zo miah lo a ni a duh zawng ang te nung tur te kan nih laiin marawh chu mihring te hi chu kan ni lo fo thin a ah mihring chauh lo chu zirtir an ngai lo tih ang deuh khan zirtir ngai hi kan lo ni nasa em em mai a an ni hi chuan hian pangpar te hi chuan an nih tur ang takin an rawn ni a par tur an ni a mawi takin an rawn par mai a ni chutiang chu an ni a keini chu zirtir ngai ngawih ngawih te kan ni a vawiin ni ah hian hei ka pangpar mawi tak mai te ah christmas a mawi taka vul tura ah ka lo enkawl ve te an ni a hei tunah chuan ah parfung an han chhuah a an mawi hi ka ti em em mai a ni chuan min lo thlir sak a ah a mawi a ni min lo tihpui vek turin ka rawn sawm che u a ni mawi hi ka ti em a ni.